ole zirlai masalama khanin nundan phungtha kan zir to a tun truma chuanin zirlai som parukna kan lo zir donanga Engvangin nge kohhran atam ti zona kan chang donani pathian pakhat omsi bible pakhat omsi isua pakhat omsi ngatinge kohhran sang anom ti zona izon ngaem kohhran sang hi sang khat chuang an om ti hria em engtin nge thutak kan hria theyang ti ini ngai tua ve to ngaem hei hi athuruk chuani thutak muturin kohhrana ikal lo ti hi thutak muturin bible chui panzoka ti chuan bible nena inmil thutak vongtu kohhran chu ibel mai jok turani don lom ni kohhran zong zirtir nai zon chuan heng kohhran sang chuang nena hian zon ngai don ani chutiang awang chuan inun pum imman angai mai thei chuta chapa an thuin kalawang chuan ila chiang lo fawang chuwang chuan thutak muturin kohhran ibel turani lo chuwang chuan kan thupui hi apoimo ani lo chiar chuak le lok te ang bible ina soi chuan karingang bible nena in mil lo chuan katan ani lo ti hi apoimo ani bible Hrilhlawkna chuan kohhran tam chan a soi ngei mai pathian chuan kohhran denomination an tam chan chu thupuan bu atang chuan apuang chuaka thupuan bungruk ikeu chuan sakor chung chuang pali vana tlan ribop pop imuanga thupuan sakor chungchang pali te hian hun kal to kohhran om chhodana soya he Hrilhlawkna nei tu he chin chiana hong tu hi ama isua ngei kha ani thupuan bungruk chang khata chuan tin beram no chuan chin chiana pasari zinga pakhat chu a han phela tunge leilung pian ma tal to beram no chu tikha zona oma chu isua ani isua chuan Christian history chu min hrilani thupuan bungruk chu ti hian ain chunjam zela tin thil nung pali te zinga mi chuan khopuiri ang main local ro ati ka hria a thupuan bungruk chang hnia chuan ti chuan ka han ena tin ngai te sakor var ka hmuwa achunga chuang chuan thalngul lakinga tin a hnena chuan lal lukhum an pe a tin hne chung le hne zel turin achuak ta a ti kan hmuwa heng sakor te hi van lai zola tlan ho kha anni avar chuan thiang hlimna a entira sakor var khaltu lal lukhum khum hi isua ani a hne chung le hne zel turin akal zela Christian na masaber chu he sakor var hne tu le hne zel tu ang hi ani a swal thil ti theina chu a hne a sakor var chuana entir chu rin na thiang hlim le chak tak chu ani thuthlung thara khan pathian thutak chuan mi a hne zela kum edi somthum pakhata tanga kum edi za thleng khachu isua zirtir te khan pathian thu chu thilti theina nen an shila romi pakhat chuan ti hian a ziaka Christian ho hi khoya po in omvek sipaya in oma long sipaya in oma bazara le dora in oma rorel tu pol le zirna in sanga te point zela khoya point omani hi atia thuthlung thar kohhran chu athang chak hle ani kumzabi pakhatna Christian na khatu ma in anti top theilawa sakorvar chuan an he zela wangin le sakorvar chu achak zela wangin Christian kohhran chu wana chuan chak takin atlana chanchin thathil ti theina chu ne thei ani lovani kohhrana mai chia le mi paten thu tak hi an ngai zam lo chuan kohhran chuan thil ti theina anei thin ani pathian chuan thil dik lo chu ati thiang hlim ngai lo ani thuthlung thar kohhran te thil ti theina chu pathian thu tak ania tharau thiang hlima an khana chuan rom khovel chu a ngor nging ani thil dang alo langa chin chena panhina chu phel ania sakor sen chu wana chuan alo tlana thupuan bungruk chang lia chuan ti chuan sakor dang a sen chu alo chuak le a tin achunga chuang hnena chuan leata remna lak sak theina le mi tha tir theina an pe a tin a hnena khandei lian pui an pe boka ti kan hmuwa setena chuan kohhran chu andang theilo ti a hria a mun tina hnena an changzel si a chuwang chuan engemaw ati angai awangin thisen chuanara phlak tak ti dudana atanta ani ramrorel tu chu Christian te ti duda tir chuan a fui pora sakor sen chu rinna thisen kai ti nani sakor varin rinna thiang hlimna le chak taka entir ang che in chin chiana panhina sakor sen chuan thisen kai rinna a entir ve thungani kum edi za atanga edi za thum som pathum chung chu Christian te chuna sat taka thisen chuaka ti duda ania sakor var chuan tirkau te thil ti theina le thiang hlimna chu entira sakor sen chuan thisen kai rinna a entir thung
ma se kohhran chu achang chho zela setana chuan ti du da ma se adang thei tak tak lo kohhran ziak tu masa chuan ti hian a ziak martar te thisen chu chanchin thatchi ania min ti du da na sat po le kan thang na sating ani mai alo ti ani hei wang hian setana chuan ami beidan chu athak le a he hun hi sakor pathum na wana alolan hun chia khani sakor dum chu thupuan bungruk changa chuan tin chin chiana pathum na chu a han phel vele thil nung pathum na chuan local ro ati ka hria ti chuan ka han ena tin ngai te sakor dum ka hmua achunga chuang chuan bukna akenga ti kan hmuni kumzahni ti du da na athlen hnuwa chuan setana chuan ti dan sang sanga manga ti chuan a man ro thar chu thutak ngai zamna ani chu a man ro thar chuan milem biak na kaushana aron shwailuta sakor var chuan thianghlimna entira sakor dum chuan ngai zamna le diklo na kaushana aron shwailut ani kum edi zathum som pathum atanga edi zanga somthum pariat chung chu a o ani tirkau pola chuan heng ngai zamna hi a hun lai po kha na ngai mo ema tirkau te bung somni chang somni pakwa tanga somthuma chuan pola chuan kaushan shwai tu ten hena ti hian a soya ka kal hnuin ching hekol te in hena an lo lu tanga pol ho chuan zuwa lawang ti ka hria e in zinga mi ngei po hi zirtir ho te in hena pakai tir turin thushan soi in lo omang atini ching hnia te chuan sakor sen huna kha chuan pon lama tangin an beya ma se sakor dum huna hi chuan chhunga tanga beina ani zokani pathian zirtir na te chu mi hring zirtir na ne na thlak thleng ani anga heng huna hian kauhran shwai tu te chuan zirtir na diklo chu an the dara an ngai zamna wang chuan kauhran chu alo liana ramro rel na hiala thunei na alo nei pha ta ni mishing thuro chia chuan bible chu alwa lan ta a daniel abungria chang som pahnia chuan tin thu tak chu leya apei thla a chutiangin atia a hlotling hle a ti kan hmu a sakordum huna chuan kumzabi palina le pangana a hian thu tak chu leya pe ani kaushan history chuan hei hi adik ziamin hril ani iswa wanga chandam na chu kaushana ti tur hmanga lua lan ani sakordum huna khan kaushan chu achung lama tanga bei ani a iswa chandam na chu kaushan thil ti te lua lan ani ti kan soito a ti chuan lo chun jam taila FSC bung ni chang riata chuan rin na wanga khongaya chandam inisia nangma ni tho chua ani love pathian thil pe kani ti kan hmuwa ngai zamna huna hian rin na mol mangte te chu milem be ho ti dana bombati chit milem ma akun le mi thiang hlimbiak te chuan thlak ani a kaushan chuan milem biak na le sabat serlo na mang chuan dan an thlak anga an ngaya heng ngai zamna hun lai hian bible sabat chu milem be ho ni biak na ni nen chuan thlak ani christian shwai tu tam tak te chuan kar khatani khatnia pathian bethin milem be ho tan apom omjok nan sunday ni ser chuan promota roman emperor constantine khan aram chu inpum khatira du awangin kaushan ho nen in zomna asiama sunday ni ser kha inpum khatna man ruwa atan ahman pakhat chu ani doctrinal catechism antibu phek za somsari palia chuan american edition pathumna chuan reverend stephen kinan achuanin ti hian zona le chana chu aziaka zona kaushan hian dan le shei ku din theina tura thunaina anei ti kan soi theyem chana thunaina chu nei lo sela vo inni asa khwana te hian an pompui lawang kar khatani masaber sunday serna hi sabat serna atang athak teu lawang bible ami hi athak top lawang tin kan hmoni reverend kinan chuan a omzia hi olsam takina da a khang kumzabi tir lama kaushan le sarkar anin pum khat khan sabat serna chu kaushanin sunday serna athak ani kauhran chuan pathian dan chu thlak atumani thu som pek chu milem biak na apol dal christian na nen chuan thlak atuma milem biak na le sunday serna chu milem bemi te chuan an pom theizoka sakordum huna hian kauhran chu athanglien ema ma se athil ti theina chu a hlo thung ani hei hian chin chiana palina a min shwaya sakordang tak chu bible chuan thupon bungruk chang re ta chuan ti chuan ka han enatin ngai te sakordang ka hmuwa achunga chuang mihring chu thina a ania mithikwa an aron zoya ti kan hmuwa sakor khaltu thi to dang tak mai chui ngai tua thiamem tin khandei te tram te shri te leya sakol te ti hlum turin
chu mi ten hena chuan lei hmun li a thena hmun khat chunga thunai na an pe a ti kan hmuni he hun chung hi hun thim lai tia kau ania edi zanga somthum pariat atanga intranani he hun lai hian kohhran chu athangna sa ema ma se bible thu tak ring tu te ti du da na chu ala om renga kohhran le sarkar anin zoma kohhran chu thlara wa chona thia heta hian thu pakhat thatak mai a om church history century pani bungni na section pasarina chon ti hian in ziaka christian na chu rom lal ram sa khwana lo ni ta in hun thim laia christian na khachu baptized paganism milembiak na sa khwa baptism channa ati thayang chu milembe hawin ni an biak na ni sabat aya serna chu ngai chu baptized paganism ti chuani chinchena palina rin na thi ti kan hmuni sakorvar chu rin na thiang hlimani a sakorsen chu thisen kai rin na ni a sakordum chu ngai zamna rin na ani a sakordang chu rin na thi ti ani thupuan bu a sakor khaltu te hi ilo enila hun thim hun lai khan kohhran le sarkarin zomna a oma bible zirtirna chu pathian zirtirna chuan alwa lana he ngai zamna hun awang hian kohhran chu atlu chhenne hle ani mishing thuro chiate chuan pathian thu chu alwa lana iswa krista khongai na chu swalman rul tlakna ticket chuan an lwa lana vanram ticket indulgence anti mai chu an siama poisai nei chuan purgatory vanram thlengma chollokna anti a chuan chuta tang chuan izalen theini ti te zirtirna oma milem biak na te ngai zamna chi sang alo luta kohhran thunai na chuan sabat aya ni biak na ni sunday chu asera mishing dan te chuan pathian thu le zirtirna chu alwa lana pathian thu tak chu ra be ani rengangem ti chu zona ni pathian thu tak eng chu a eng chuak le angem pathian chuan mi huai sen mi pa le mai chia a thuarin omte chu anei angem heng pol zinga pakhat chu walden says te kha anni bible ring tu italy marlama mi le french chimlama mi te ania walden says how chon bible thu tak le bible chau chuan dua pathian thu tak chu thu tak om chunani ti chu an aw hla berani john hasha prek czechoslovakia ami a oma catholic puithiam ani a bible a zirnu chuan ti hian a puang ta a pathian thu oi hi ka thu puyani mishing thu oi ni lovin he arin na awang hian hasha chu an khwa hal hlumani hasha chu pathian thu oi awang ami huai sen le pasal tha ani a john hasha chuan pathian thu oi hi ka thu pui ani atini catholic puithiam dang rin na miro puichulal pan na kaule a martin a chu rin na chungchanga in thiam lo na aneya ma se rom bung kha chang som pasari an chiara mi fel chu rin na in anungang ti chu an hmuwa ti chuan tir kaute bungli chang som palni an chiar le a van hnuai mishing sak zingan min chandam tu reng ming dangan omlo ti te po an hmule a iswa chu chandam tu ani ti a hmuchuak tharta a luthera chuan makatia thamona du om tak chu anei ta a martin luthera ang che hian chandam na hi thil ti awang ani lo ti chu kan poma iswa kan aya athi na jok hi kan chandam na ani chandam na chu khongai na atang chau a om theya thutak eng chuan thim na chu atan tlang don ani sakorwarin na thiang hlimna atanga sakordang rin na thi na thleng chuan kumzanga vel adu ang che in rin om taka pathian zuitu ten thu tak an hmule chungpo arei nangiala kumtam tak amamo ani pathian chuan light kan switch ang mai hian thu tak chu kan rilruwa alan chhuwa tir theilo ani ti achiang hle ani pathian chuan muang chang in thu tak chu apekir le a kum sangkhat zathum le sangkhat zali vel khan walden says how martin luther le john hashaten bible thu tak zirtina chu mi puite bula tlem in an hai langa Engvangin nge denomination alo om chan ishe em asan chu walden says how chuan an thu tak pakhat mua an du toka bible le athu te hi thu tak om chun antia ma se bible chu an zirbel zel lo ani hashami ta chuan pathian thu oi an du bera ma se an kal bel zel lo ani luther pol te ho pon rinna wanga chandam na an au puya ma se an kal zel lo ani heng mi te hi pathian in atun din te thu tak a thena zar nei ma se an vain thu tak fam kim na chu nei lo anni martin luther te walden says how te le john hashaten pathian thu tak an ron mu chhodan kan hmu to a maro chu an thu tak mua an du tok mai ni ti kan hmuwa tuna chuan kan chhunjam le tonga pathian in midang aron choi kang le a geneva switzerland atangin john calvina ani calvina chuan christian in discipline kan mamo zia le khongai na a kan thana ngai zia asoi war le a
ama zui tu te chu Presbyterian kan ti ho kha ani an zawain an mu mai chu pathian in athutak tungding le turin amang cheu ani ti hi ani hun hunga ama ringtu ten apuma famkimna an tungding ma lo chu pathian chuan kum zatam tak chu ringtu te chu arwai zela he chet na hi siam thatu te dar nga chana be tur ani ma se athuthiang hlim engkim tungding le tur chuan siam thatu te le thutak ngai zam kaushan pialama ma ala a Martin Luther kaushan chuan note tuya the chu an la ring reng ti kan sia em note baptisma Bible kaltlat chu Luther kaushan thurin zingami alani thau ole thiante u note tuya the chu Bible a omem a om lawani hei wang hian baptist haule ana baptist hau chet na alo thleng ani kha heng mi te hian Christian baptisma asoi chu anzir chiang ani kha mathai bung somni pariat chang som pakwale somnia chuan chuti chuan kalula namtinami zirtira siam ula pale fa pale tharau thiang hlimma chuan baptist ula thuka pek zong zong cheu pom turin zirti ro u tin ngai te u keikum khwa in ka om zelang atia Iswa chuan mai chiale mi pa te chu chanchin tha shildar turin mintia Iswa an poma athu zirtir na te an pom hona chuan baptist turin mintini pathian chuan midang John Wesley a anti chu alo tungding le a Wesley chuan kaushan te khong chu an hiam hle ti amwa khovel nom na te chin na te anti thin te chuan kaushan aron bei ani ti amwa ti chuan pathian chuan John Wesley chu tungding in pathian thu zir mi pa le mai che te chu felna le thiang hlimna nun anung turin azirtira thiang hlimna chu kan ring ani kaushan chu khovela changa sang tur ani ti hi karinga Christian ini chuan Christian angin ilang tur ani Christian angin i ei turani Christian kalna tur huna ikal turani Christian intisia zute ina khovel nomna chena anin cheidana in chei hi Christian nina ani lava mani in bumna ni thutak rei tak boto nu tungding le tura oma chuchu iswalo kalena kha ani pathian chuan thusil turo pui tak William Miller chu iswalo kalena tungding turin a choi sang le a heng huna hian ko ran chuan iswalo kalena chu angai tha hle a pathian chuan chetna thar hlak Adventistia an kau chu atungding le a Adventistia kau anni chan chu iswalo kalena ngak tu te anni ti nani amaro chu Bible thutak pakhat la tungding lawa om chewa chu thutak chu athupek zom vek ani abik takin sabat thutak chu siam tu pathian hriat rengna ani awangin apoimo ani iswa chuan hun hunong chetna chu atungding le dona heng mi te hian thu som pek thutak kan lo bo chia thin chu an tungding le ang he hun hunong a chetna hian pathian kai hruaina te chu angai poimo em ani Johanna bung sompali chang sompanga chuan min hmangai chuan ka thupek te in zomang ti ani a iswa chuan hun hunong a chetna chu thupuana khan atlang puyalo soya pathian chuan mishing zong zong te chu leile van tuifin riat le tuina te siam tu chibei buk turin a som du a siam tu chu chibei buk le turin pathian chuan mi zong zong a soma pathian chuan thutak zong zonga min shwai le duwa pathian chuan sabat thutak thil siam te le siam tu ani na lan tirna ni chu ser turin min duwa evolution an rin na huna hian pathian chuan sabat le thil siam chungchang thutak chu atungding le ang Bible chuan hun thim laya an lo hlau to thutak te tungding le turin mi anayang Bible le khabuto ber thupuan chuan heng mi te hi ti hian atar lang khoya nge pathian mi te chuan om thupuan bung sompali chang sompania chuan mi thiang hlim pathian thupek oi tu tele iswa zui turin om te tan heta hian chhela tul zia alang ti kan hmuwa pathian chuan mi then khat Bible zirtirna zong zong poma he hun hununga hian athu te oi tu tur chu atung dingang pathian an hmangaya wanga athupek zom tele siam tu ani na hriat reng nana asiam sabat ser tu te chu anayang pathian chuan ram sang sang atangin nam sang sang atangin kau chua anayang trong sang sang nei kau chua ani don ani Walden says mi kani Bible chau chu karina wangin hash mi kani achan chu pathian thuoi chu ka thupui berani Lutheran mi kani khongai na wangarin na chandam kani awangin Presbyterian po kani kaushan in rel bolna tha Bible in azirtir ka poma wangin Baptist po kani nimphuma baptisma karina wangin Methodist po kani pathian in thiang hlim turin min kauti ka sia Adventist po kani iswa local le na karina wangin 7-day Adventist po kani Bible ani sari sabat ser tur karina wangin ti chuan pathian in thupuan bu asoya mai chiale mi pa te chu akau chhuak ani ti karinga
tuna hian pathian chuan mi ti lo dan devin hanti la khovel zong zonga hun hunung chet na nei turatan mi a kau chuak mek ani mi a sang telin tun hun hi pathian thu tak zong zong tungding le hun ani antia pathian thu tak chu an poma tuya chon baptisma chang turin an kala iswa chu an zuya hun kal to thoro chia atang le diklo na atang lo om thin kaushan mi hring siam chop chu an du lava iswa nen chuan kalzel ro thutak a chuan kalzela tun huna hian he thu ngai thlak tir tu chu pathian ani arin om pathian chuan tuna hian inuna thutak chu aron hrilche ani ang pathian chuan ti hian a soi ka fa tun hi itop dan tur I thlan thei hun chu ani thutak izui theina hun tha chu tuna hian ti hian iswan hena isoi du em lalpa kalome I thutak chu ka zui du e tuna hian I thin lung hongin iswan hena thutak chu ka zom du kanun min hruai thina I o ka hria a kanun chu itan ka hlan du ti in tuna hian iswa tan ti hian isoi theiangem lalpa nang nen chuan khoya po kal ka huama min hruaina ka kal zelang ti in ole khati zong kha tun zirlai mi chuani a pathianin huaisen taka du I thlan theina turin hruai zel chero se amen